โอเคเลยเส้นโซละมากันโอมาเฮ้ยอันไหนตัวนู้นเฮียมาสายมิ่งแต่มินันใส่สักละkaming sulat thamwani niya hey ecofar the founder licenso the brand hi kadin ani เลยเส้นโซเฮียมิ่งเฮียกันเราเชฟว่าเองเงี้ยอันนี้ที่แต่เขามินันใส่สักมาสาละเดี๋ยว niya licenso hi khoming ania chuan kan khoming ania kema hey native village nge khanita chuan enge kumza twang hi agriculture anom to ni chu kumza twang agriculture a om to chung si khanin he sustainable income le sustainable market khan hungai lo ni chu he an tho hara chang khanin an mani in tun nun na tur khop azon na khan an thok chhuak lo ni chu chumi bang chani he thalai tam tak an ni tur ang ni lo tam tak khan omani chu ke mani po kan du theng te po lekha kan zir theilawa he mani self finance zir ngai tam tak ke po a oma he etinam 100% na kan lekha zir na kan in sorbing theilaw cha kan ni tur ang tam tak kha kan ni theilaw ni chu chang kham mi kha enge tibo tur khan enge kan an thiam sa tho si in thingpui chal chau a omta chumi chu mana changa he an siam chin dan pa ngai tho si khan ka siam tira chan ka siam tir nu khan ka lei saka chan chu market a kai man ka swar chhak le license zo hi engti kuma changa ronin din so chan nge ni 2000 ka din tak su 2018 ania ma se ka ti tak tak su 2021 a khan college ka zo nu khan full time in ka ti chlai te tan he tianga kut na tho hi a lok initiative lok ti zong a chuanin sum ringot ta te don chuanin a lok chu alani lawa he long term tur ani ta kema ni te po he tuna chuanin a lok ka ti don chuanin ala lok law ti mai tiang ala lok lawa a mai ro chu ke chuanin ka tumber chu enge midang te va chan pui le midang te ezon na konga chan pui kha ka thil tumber ani wangin asung zonga te don chuanin ka lok lawa a mai ro chu midang te ka puina han lok chu ka in ti product hi sha chin bera chu thingpui fe he ni ta chana lai hanin product hi kan la mungai lu tuk lau hi eng haute hi kan huta heng haute enge ni min soi fia sakla kan soi thui deuh hlekanga he kan first le original tea ani ta he jungle green tea chwal chawa changa kan la kan ni ta ni chan green tea tur hianin he green tea in chang chanin an sianga he a quality cha chau a tea leaf chau kha an du chin ta ni ma se an siam khanin a tea leaf chau ni lo a phut a powder ba nga kha lo om chin ta ni kha ti le dan tur kha om to si lo la ya khan he kan lo la thar chhuak kam lo bok si nen kha chang kha man chang kai dan tur kha ka zong ta kha mi a powder a phut om hawa kha ka process le ta cha he dian zero waste sang khan chuan etian instant tea in bok nu te le chini pol sa vek khan aron chhuak ani chu chuan he kan soi jaw le lo ka nga chuanin he kan siam a pia hianin he batch code kan pe a he tiang a te po kan pe vek thawani chu a mero chu he ta ham bong nu te la wangi he bong nu te chu allergic te lo om theya kan bong nu te supplier te pon an lo ti thang lim tok lo theya an batch tin kha khata ta khan e swal le enge moni vel te po a oma in sui zung zung theinan batch kha kan pe vek ani chu chan tuna entinan pole mo eng ang pon lo order du ta ang se heta hianin an pol order tu te ming kha kan chut sak vek thei chuan ani le hi engzat man nge hi cheng som man chau me hi chu a lok le me a ol sam boka tuisa chau ngai to ang kha ni ta he tuna tak hianin market a hianin a demand hi sang ve em ani chu a chan chu Myanmar lampang a buaya chang khanin he Sunday coffee kan tiang chite mizo hang kan lo in na sa a he royalty an tiang chite po chu an buai khanin supply kha ron kal thei to lo ta chu la tak chani ke mani kha cheng supermarket kan lu khan la han pathian zara market a ha demand kha ron sang ta chani chu market demand meet kha demand meet kha kan tum ber ni hey dian flavor hi chithum kan ne ya coffee a oma chuan plain tea hey nesty kan tiang deuh kha mi zo ina kan shat la ra chuan kan ne ya chuan LIG kan nei boka chani hey man kuma na sin te po kan han attend ta eta han na sin 01 kan ti ta ni chu na sin kan voi khat attend na ni ta ni tuna he less day ku ta kan ni huta less day 01 ani ta eng even a po he eng mon eng occasion a birthday te po ni ta se eng a po khanim khami ming khan kan chu zel the ni chu eng even po ni se po le mo mi mala ron order po ni se an ming kha kan chu sak zel the ni chu apoi mo tem merchandise win idea khop mai chanin zona top der te po han ti tai la eng
sarkar na ron buat sa ikut na thoktu te pala ron buat sa itu na policy ku ta ron ta eng te hi market ta te le thil dang na nga po in lok pui ni she ma lok kha ge ti lok thak te reng me amazon in hi tiang ho hi i phai a chau om tura kan ngai ni ta kini po phai ra ma kan eten na se em ma tuna he kan ram nge ya i heta aizola kan eten the hi kan lom lu tu kan ni chu achan chu heng te hi kan in promote na sa thi anga ya ni chu chuan he tianga kan in phau chwa hianin he zero advertisement ti me te ang he tum lo deuh ten an lo lu ta chuan he anon curious ve ni chu kan brand ta khan chu ta chuan in ke mani tan chuan in marketing atan hian a changkai lut tu ka chuan i la tam zel the se i ke mani kher lo po mi dang a thar la ron om tur te tan po a changkai ke ti ato ber ka tinangin kan zol sak le deuh chu mizoram po na kanin expose ni ta ko yang sa ting eng kal to chung te chuan ang mani market ta te puina sa chawe ma lo kem ti la ya ka tere me market ta ha min puina sa a chuan in exhibition hi rampon national level a hianin voi somruk don kan eten toin ka sha voi som na chuang ani chu ka sheto a i state hi chu kan shoot ne to viau in ka sha a chuan in enge reality customer po kan nga to vai hawa hian chuan in international a hianin voi khat kan eten to po ka chuan US market kan lut to po ka tuna Thailand te Vietnam Hong Kong ti vela ka te po kan thon to ang event lo lam ta ni social lo ve thei lu to pinya zero chuan ti di ati pe tak tak chuan ta ni chuan kung hi lo om zel mai ti ro lo in sha che ula de sa kan han sewa hun te kan lo ke ne po kan lo me te